Ka fanu Nausen kalsanin Singapore-ah ka pasal sual vang a ni. Naupang te mah ni la, ka chanchin hi sawi tur a tam ve lutuk a. Sangkhat sakua 92 kumah ka piang a, tunah kum 30 pathumna ka hmang mek a. Kum thar January-ah kum 34 ka tling ve ang. Ka nu leh pa te nen kan la cheng ho mek a. Ka pa hi pa tha mawl ve tawp, ruih theih thil ti ngai lo, meizial pawh zu lo a ni a. Lehkha thiam lo tih takah nitin labour a inhlawh bak hna a nei lo va. Ka pian ve hma deuh hian tlem an changkan ve deuh beiseiin Aizawl an pem a. Kan upa ber min chhangtu chiah kan khuaah piang a ni. Unau panga lai kan nih vangin nitin inhlawhfa chawpa chawm atan chuan kan hau tak lam hret a ni. Lehkha ka zir sang lo, Pawl sawm pass lovin ka bang a. Kan retheih chu thuhran ni se, Mizo school chhuak ka nih chu thuhran. Mizo school ah pawh school tha lem lo, zirna lamah pawh sang vak lo ah hlir ka kal a. English ah ka chak lo bawk si nen, high school kan rap chiah kha, middle school nen a let thawkin a inharh hleih ta ni berin ka hria. Pawl sawn ve tawk tawk mai la, Pawl sawm kha kum chan ve kan kal chuan ka pass dawn lo tih ka inhre chiang em em a, ka zirlai kha engmah man ka nei lo, a mual bo hian ka bo fai vek. A thiam thei lo chi, rilru chak lo bawk si, tuition kalna tur nei bawk si lo, school luhna chhe bawk si. Kar khatah maths te kha vawi hnih chiah te class kan nei a, kan sar rawn kal chhunah blackboard a chawk pawp pawp a, answer a chawk chhuak a. Kan copy a, theory min by heart tir leh tawp a. Khatiang vel tan kha chuan engtikah mah kan pass ve dawn chuang lo. Chuvangin nitin ka pa inhlawhna leh ka nu chawhmeh phurh chhuahna chauh chuan kan inchawm zo lo bawk nen a rem rem ka thawk ve mai ang tiin ka thuin ka bang ve ta tawp mai ni. Tichuan ka nu nen chawhmeh phurin veng hrang hrang kan hrut kual ta thin a. Ka van neihna em em chu Eng hna pawh thawk ila ka zak ngai lo. Chawhmeh hi ni khatah sing chuang man te kan hralh ve thin a. Kan nufain sangkhat te kan hlawh ve chuan hlawh tha kan intia, kan lawm ve thei lutuk. Rethei te mahni ila ka pa hian zirna ngai pawimawh ve em em a. An nupa lehkha thiam lo, ziak leh chhir thiam ve tawk tawk an nih vangin zirna hlut zia chu hria. Mahse, naupang te kan nih lai atangin min zirtir hlei thei bik lo a, ka khawngaih ve thin. Ka u pawh ka ban hnu lawkah bang ve leiin mipa a ni bawk a, ani chu dawrah te a thawk a, motor te zui bawk thin. School kan kal lai kha chuan ngaihzawng ka nei ngai lo hrim hrim a, keimah ka lo hmeltha em em bik lo nen neih tur ka hmu zo lo te pawh a ni ang. Tichuan, kum hnih thum vel ka nu nen kan inzui loh loh hnuah chuan ka u hlawh nen kan dinhmun pawh tun hma ngawt ai chuan a zia ve deuh tawh a. Chutiang lai chuan bial panghet ka nei ve a, kei aiin kum sawm velin a upa zawk. Ka u thawhpui a ni a, kan ina rawn len fo vangin kan inhria a, kan inngaizawng zui ta a ni. Kum khat pawh kan inngaizawng tling lo, vawi khat mah kan che sual lo bawk. An unau chu mipa hlang an nih vangin a nun mo aw zia a sawi ve nasa thin a. Kei lah pasal neih kha nuam dawn riauin ka lo hre ve bawk sia. Tunah pawh la naupang tho mai la, khatih lai khan ka la naupang mawl leh zual bawk nen kan inru ve ta ringawt a nih kha. Kan inruk takah chuan ka pa te pawn harsatna min siamsak lem lo va, tha tak chuan kan innei ve mai a. Mahse kohhranah kan inkut suih lo thung. Mizo dan anga man inhlan tawp a ni mai. He channel ah hian mi vanduai chanchin tam tak ka lo ngaithla thin a, chutiang mi vanduai zingah chuan kei ngei pawh ka tel a ni. Kan pa nen kan inneih hnu lawkah ka rai ve a, kan lawm ve asin. Kan pa te chu hausa bik em em lo mahse an fel chhungkua, anmahni tawkah min duat ve thiam hle thin bawk. Mahse, retheih hi chuan engkim a buaithlak a, min duat pawh duh viau mahse duangin min duat hlei thei bik lo. An phak tawkah chuan min ngaihtuah zin ti lang ve nasa em em thin. Ka pasal neih hnuah pawh ka nu nen kan la inzui tho va, ka nun min pek zat zat ka la a, kan pa nu hnenah ka theh lut ve leh thin. Chutia inngeih tlang leh hlim taka kan khawsak lai. Kei pawn nau ka pai tan mek lai chuan nikhat chu ka nu nen mi inah kan chawhmeh zawrh te kan entir mek laiin ka pum a rawn na riai riai a, thil ei dik loh pum nuam lo mai mai turah ka ngaih vangin kan kal leh hnuah kawng sira damdawi dawrah pumna damdawi kan lei a, ka ei a, mahse reh thei reng reng lo, a na telh telh bawk sia, ka thaw te rawn hah tan a. A hnuah phei chuan ka pumna lutuk chu mi veranda ah ka nu chuan min thutpui tawp mai a. Taxi min pharsakin kan chawhmeh zawrh lai pawh mi inah kan dah a. Damdawiin kan thlen chuan ka pumna lutuk chu awm ngaihna ka hre tawh lo hial a ni. Na chhawkna min lo pe nghal thuai thuai a. Min han check vel atang chuan ka naupai chu engtin emaw awm tih an hrethiam nghal. Doctor pakhat an koh belh a. Hmeichhe lam doctor a niang ka ti mai. Tuar fei chi ka ni hran si lo va, na ka ti vang khan tumah ka hre chiang bik lo. Min en dik a, damdawi eng emaw hi min pe bawk. Tichuan, ka tai rawn na em em in, ek chhuak nge, zun chhuak nge pawh ka inhrethiam tawh lo. Toilet ah inthiar turin min kalpui a, kut tum tiat aia lian ni maiin ka hria. Thi hlawm ang deuh hi ka ser atang chuan ka sang chhuak a, Nau ka chhiat chu lo ni rengin fa kan nei ve tawh dawn si a ti a, thahnem kan lo ngaihzual ve thinna te chu engmah lo maiah chang zo ta a ni. Rilru pawh nghawng ve duh khawp mai, chhul ziah ngai min ti bawk a. Tichuan hun a lo kal ve zel a, thihna avangin a ai nun hrehawm zawk ka lo hmang leh ta a ni. Kan pa te hi ka u te ho nena dawr a thawk an ni. Thingtlangah bungraw pein an zin fo va, zep pawh tul ka ti chuang lo, zu hi in ve thin. Nitina in pawh ni chuang lovin, an zin phei chuan zu rim namin a rawn haw ngei ngei. Mahse, zu in tawh chuan a inthlahrung thei em em a, keiin ka lo ngei thei si lo. Khum bulah chhuatah te ma thuin a mu daih thin. Vawikhat an zin leh chu thu lawmawm lo tak kan dawng ta a nih kha. Kan pa te chu an motor brake fail in kawng thlangah an tlan liam a, meter za dawn an lum. Driver chiah dam chhuak, mi pathum an chuang a, kan pa leh an thawhpui pakhat chu thiin driver pawh khing khang ru tliak a. Chu thuin min rawn thawng thut chu awm ngaihna ka hre lo reng reng. Tih tur ngah viau in hre siin tih ber tur ka hre chuang bawk si lo va, ka tap a, ka phi cheng a, engmah ka ti chuang bawk si lo. Ka la naupang mai bawk si, tawrh dan pawh ka thiam lo, mi hmai eng pawh ka zah thiam lo, ka mum mumin ka mum tawp mai ni. Heng lai vel hi chu ka sawi tam duh lo va, sawi nuam pawh ka ti lo, kal kan daih ang. Tichuan, kan pa boral atanga kum ngana lo ral chuan kei pawh pasal nei leh turin ka inbuatsaih leh tawh a. Pasal neih kha hreawm ka ti lo. A chhan chu kan pa leh kan pa chhungte kha an fel em atin ni. Mahse, a vawi hnihna chu ka rin leh beisei ang reng reng a lo ni tawh si lo. Keini ang neih phak tawk chu mi changkang tak an ni thei lo hrim hrim a. Pasal kan nei leh ta chu Kan rethei rem rem khawp mai. Dal kan te hi a tak suah tur awm mang lo. A fi rulh mai a, tui eng kan chawm hi ni ringawt. Chuta karah kan pa hmasa ang lo takin kan pa chu lo inti pa em em mai a. Kan inngaihzawn lai nen chuan van tirhkoh leh nawh fe ni ringawt. Kan inneih hnuah pawh tlangval ang chial a ni mai. Sawisel hlek ila a thinrim nghal zel bawk si. A rem rem thawk a inhlawh ve thin a ni a, hlawh te hi ka nu pe ngai mang lo. A hmana kawl a, zu in a, chawhmeh tlem a lei ve a, chu zawng chu ni mai. Kan inneih hma chuan a hlawh pawh chhungte pe thlap thlap thin a, kan inneih hnu tangin chutiang chuan a awm tlat si a. Ka nu, kan pa nu chuan ka fuih khaw lo ah ngai tlat leh nghal a, a van hreawm duh thin tak. A tira inngeih em em kha ka tih ni miah lo ka tih anga an ngai tlat tawh si a. Kan pa ka control ah min ngai vek. Kei lahin cheng khat pawh ka kawl ngai bawk si lo. Ka nu zui leh ka tum lahin kan pan a phal der tawh bawk si lo va, a van hreawm thei tak e aw. Chuta karah ka la rai zui. Ka zep lo, nau neih ka huphurh ngawih ngawih. Indanna lo hmang ila, lo rai lo ila tha zawk tur te ka ti thin. Fate an ri thei dawn lutuk a, ka khawngaih lawk a ni. Inthlahrung reng rengin hun ka hmang a, ka nu leh kan pa farnu ten min be tha duh si lo. Inthlahrun a na thei lutuk a, raipuar luah chung pawhin ka che char char zel mai a ni. Tichuan nau chu ka nei ta a, Lalpan fanu min pe a, kan lawm ve khawp mai. Mahse kan pa chu fa kan nei eng a, a puitling chho ve mai tura ka rin laiin a teuh lo lutuk, tlangval ang chiah ni mai. A thiante bialnu rimpui mai mai ten zan tin a chhuak a, zu duh bawk si, kan harsa bawk si, kan nupa kar pawh fuh hlei thei tawh lo. Han inhau hlek ila, a nu hian a lo tan daih zel a, Nangma tih khaw lo a nih hi, in inneih hmain hetiang hian a awm lo. Nang in fuih lo la, a sual lovang a ti tlat zel bawk sia. Tumah tantu nei lo na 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 chu kan pa pawhin min zuamin inhauh hlek chuan min tum tawk tawk tawh mai a. Kutthlak ka va tuar nasa mawlh mawlh tak. Chu pawh naute thla thum chauh la nih lai leh nghalin mawle. Ka pa, kan pa pa chuan in dang mai teh u, kan cheng ho thei ngang lo a ni. In puitling lo nupa emai min ti a. Kan pa lah chuan a duh thak bawk si lo. Inchhungah hlaw theh lut mumal bawk si lo va, kan lang lap mai ni. Chu bakah kei pasal hmasa lo nei tawh ka nih vangin ka nu khan ka laka lungawi lohna nei piangin i pasal hmasa te chhungkua pawh i chawk buai nasa ang tiraw min ti thin a, ka chhang ngam bawk si lo, mittui tla zawih zawih thin. Zan khat chu ka lo mutui ve deuh a, Nausen pawm ka nih bakah inchhung chetah min ring vek bawk si. Kan nula ho chuan min chhawk an tum ngai lo hrim hrim, ka chau ve thei thin asin. Chuta karah naute dam lo nen zan mut that ka nei meuh lo. Ka lo mutui ve ngang a ni ang. Kan pa rawn haw kawngka rawn sawi leh min kohna ka lo hre lo va. Kan in chu Assam type min hnuai chep ve lampang a ni a. Kawngka hnaihah khum kan da, kan mu ve mai thin a. Ni dangah chuan vawi hnih khat kut min thlak chuan a duh tawk mai thin a. Bakah a thinrim tawh chuan ka chhang ngam lo va. A rui ang thinrim hian kut min thlak tho tho thin. Kha zan kher kher lah kha an zuin an thian ho inkarah buaina a lo chhuak kher kher bawk si. Mood fuh lo lutuk. Thinrim sa rawn haw lo ni bawk nen, ka tho thei lo chu thinrim lutuk a, kut min thlak nasa ta mah mah a ni. Min hnek ringawt pawh duh tawk lovin ka bengah na tawkin a pawt a, ka beng chu pawt peh ka ti dawn nge a pawt thler a, ṭhui a ngai hial. Kan inneitute fapa pahnih an rawn tlan thla a, an rawn man bet a, pawnah an pawt chhuak ringawt. Kei kut min thlak lai khan Ka nu leh pa leh a farnu te pawn an hre reng a, min chhan an tum lo reng reng. Kei lah na tuar hlau tap nen, naute tap nen kan thawm a lo na ve tawh si a, midangin an hre lo thei lo va, a zahthlak duh sin aw. Chuta karah kan pa chuan inneitute fate chu la cho zui a, an khawih hrep lo kha van nei ngawt mai. Ka pa te ka va phone a, Ka u hian scooty min rawn hruai ta a ni. Ka u in min rawn hruai dawnah chiah ka nu te chuan ka thlavang an hauh ve hram. Kan pa chuan ka u min hruai dawn lai mek pawhin ka ma che chhuak rawh te min lo la ti zui a. Ka u pawh rilru na ve a, haw leh nghal i tum dawn nih chuan ka hruai lovang che a ti hial alawm. Ka haw tawh mai mai dawn lo ka tih tlat avangin min hruai haw thei hram a. Kan in kan thlen chuan ka beng chu vung mar vek tawh. Zan a rei tawh bawk si a, nachhawkna te min ei tir a. Ka u nupui kan monu chuan nachhawkna chak deuh mai lo nei hlauh va, rei lo te chu ka muthilh ve theih pha a ni. Zing hma tawkah kan pa chuan min hruai haw la tum zui a, ka u khan a hnek tep a ni. Kan in atangin min pawh chhuah tum a nia, ka banah vuanin min phih thlu tawp. Ka u kha la tho lo va, kan ri ta rum rum si kha rawn tho chhuakin kan pa chu chhuat a nawr bet a, a hnek hman teuh alawm, a tin zuau zuau hman. Ka u chuan a hnuina hnuk chhuak a, kan pa chapo zia chu maw? Dik taka sawi chuan kan inchen chilh chiah kha keini aiin an lo ri thei fe zawk a lo nia. Khati chung khan min han hmusit ve leh chhawng tak tak mai a. Ka u khan va khawi a tum thin. Ka pa leh ka nau ten an lo man bet tlat bawk si. Kan pa lah pawn atangin pawr tawk tawk hian min hmuhsitna tawngkam a chhak chhuak char char a. Ka u pawh rawn cho char char. In inchhungah i huai bawk a, in in a nih vangin ka khawih duh lo che a nih kha. Pawnah hian rawn chhuak rawh a ti vak vak a. Ka u kha man bet lo se chuan a that duh hial ang ka ring. Mahse kan van nei a, keini lam chet ve ngai miah lovin kan thenawm pa hian a lo ning em em mai a. Ani zan meng rei thang, zing mut am ve deuh mai hi a ni a. A mutui lai tiharhtu chuan a thin a ti rim ngang mai. Keini chhungkua lah min hrechiang bawk a, vawi khat pawh midang tan bengchheng kan la siam ngai lo va. Kekawrte nena rawn chhuak hmiah tawh. Kan pa chu haw rawh tia a rawn vin tuar tuar. Kan pa lah harh rual rual a zu in tih hriat reng reng. A kai phur ropui bawk si. A chhang vei pawng pawng a, thenawm pan vawi khat an hnek sawk mai a, a thal nghal tawp. A thut chilh a, a hnek mial mial tawh mai si a. Ka u leh ka pa te chuan an va thelh a, midang pawt an rawn thelh ve bawk a, kan buai luih luih mai mawle. Kan pa chu thi hnuang chungin a scooty an thut luih tir a, an haw tir ta a nih kha. Kan pa chuan a rui apiang hian min rawn vo a, thu dengkhawng tak tak min rawn thawn thin. Man tir daih te pawh ka duh rum rum thin a, ka u leh ka pa hian a dawihzep vang mai mai nih kha, khin tlak pawh a ni lo an ti zel a. Chutia min rawn vo reng chung chuan palai te rawn tirin min hruai haw te la tum zui a nia, ka va haw lo chiang tak. Kan inthen hnua min rawn tih zui dan kha a na thei em a, a chang leh uireah te min rawn puh leh ringawt thin, a van zak thei lo thin tak. Thla khat lek kan inthen pawh khan ka hne hman ngawih ngawih, a awm lohna rama awm ka chak ngawih ngawih a ni mai. Ka fanu thlaruk chauh a la nih lai chuan Singapore-ah ka nau hi ka la tum a, ani hi sawi mawi lo ni lo se, pasal nei lova fa pakhat nei ni a, kum thum mi ni ve tawh. Ka nau ruala kal ve chu ka duh em em a, ka fanu la sen si, kal thei niin ka inhre si lo. Ka kal ve chak zia ka sawi reng thin. Nimahsela, kan monu hi fel em em a, ka fanu chu keiman ka lo pawm ang, i kal duh phawt chuan kal rawh, kan chhungkaw tan a tha zawk ang, a ti a. Ka nu pawhin hun tha awm lai hian kal la tha zawk ang. Kal ve tawp loh chuan nakinah tun ai harsatna lian zawk i nei palh thei a, kal hun tak zawk a ni ang a ti a. Ka u leh ka pa te pawn naute chu ngaihtuah lo turin min ti a. Tichuan, ka nau nen chuan kan kal rual ta a ni. Ram dangah hnathawkin ka kal tih hriat khan kan pa chuan, Kan la inthen hlen lo ni aw, pawisa pawh helamah rawn thawn veng che min rawn ti thin mawle. Kei lah sum ka lo chhuah bik si lo va, ram danga awm chung chuan sum kan chhuah leh rih a, kan buai ve nasa asin. Ka fanu thlaruk mi lek han kalsan kha a lo hrehawm khawp mai. Zanah te hian ka hnute atang nasa lutuk a, hnetu tur awm bawk si lo kha ka sawr leh ringawt thin. Ka fanu ngaiin zan engzat nge ka chang aw ka sawi seng lo. Nitin kan monu chuan a thlalak leh video min lo thawn thin a, chuti ni lo se chuan ka fanu ngaiin ka ah hial thei ang. Tawrh chhe lova an ngai thin tak em. Rethei viau mai la kan van nei a, mo kan nei fel em em a, Kan inchhung pawh tunah phei chuan a kutah kan awm a ni ber. An in tha tih loh chuan a tha lo a ni mai. Ka tan ngat phei chuan a hlu lutuk a, ka fanu lo enkawl a, lo pawm tleitu ni bawk nen a thu hi kawi ngilin ka zawm tawp mai ni. Bakah kan chhungkua min hmangaih ve bawk a, zah phu ve hliah hliah bawk. Ka fanu vangin fa pakhat chauh neiin indanna an hman pha. Kum li dawn indanna an hmang char char. Ka fanu an tlei deuh hnuah a rai ve leh ta chauh a nih kha. Ka tan chuan hlu vet vet tak asin. Ka unaute ka pek phal loh pawh a tan chuan ka phal vek chu chu ni tawp mai. Tichuan Pathian khawngaihna zarah ka contract hmasa ber kha an awm zo ve ta a. Unaua kal kan ni bawk a. Chhungkaw tan pawh kan thawh hlawk ve thawkhat viau bawk. Kan unau pawisa khawl chuan ka u khalh tur pick up kan lei bakah inhmun kan lei ve bawk a. Engtik lai mah hei hi ka ram tih tur la nei ngai lovin. Mizoram khawpui Aizawla inhmun kan han lei ve thei ta mai te kha ka nu leh pa te hnuk a ulh ve nasa asin. Tap chungin Pathian hnenah lawmthun sawi ve nasa khawp mai. Nuthlawi nih hi chapo pui tur ni miah lo mah se, kan chhungkaw tan chuan malsawmna ni ve tho mai. Thlawi lo ta ila tunah pawh min hnuai chep takah ka nu leh pa te rilru hah deuhin an la mu mai thei sin. Nuthlawi te hi ropui ve deuh kan ni ve tlat. Kan haw a, kum khat vel kan chawlh vang vang hnuah kan unau bawkin kan kal leh ta a, mahse ka nau chu awm rei ta lo thung. A fa neihna pa khan palai te rawn tirin tlai khaw hnuah an innei tha leh a, laklawh deuhin pasal nei turin min hawsan ta a nih kha. Fate tih fahrah reng ai chuan an innei thei kha a lawmawm zawk hrim hrim. A tawi zawngin kan sawi zuai zuai tawh mai nge. Vawi hnih ka kalna hi chu in sakna tur tuak ngawr ngawr ka ni a, ka u thawhchhuah leh ka nu leh pa te thawhchhuah tlem tlem chu kan naupang lam pahnihte leh kan fate zirna te ei leh inah te an hmang a, ka hlawh bik chu khawih che miah lovin ka khawl char char a, Pathian zarah mi ropuite sak ang chu engtikah mah sa ve thei dawn lo mai la, chhawng thumin kan rel a, a chung berah kan awmna tur kan pum ve thei bawk a. A chhung cheina tur erawh kan nei daih ta ngang lo a ni. Intuak leh mek ka tum laiin Covid kha lo ni tawh sia, kum hnih deuh thaw kal thei lovin ka awm a. Pathian zarah hlawh tha zawk turin Malaysia lamah kalna tur ka hmu leh a, ka kal leh a, tunah hian ka la haw thei rih lo a ni. Ka haw theih hun hunah kan in pawh a vaiin kan chapum ve thei tawng a, in luahman te kan lak ve theih chuan dawr siam ve a, Mizoram a awm hlen ve ka tum tawh a ni. Kan let leh lawk ang a, khatia Singapore a ka fanu nausen ve mai ka kalsan ta kha, kan haw chiah chu min nel lo em em mai a, zan hnih ngawt chu ka bulah pawh mu duh lo. Ka ute nupa karah min mutsan daih zel. A tirah phei chuan Min nu tha duh lo hial mawle. A lo tawng thei ve tawh si a. A ute pahnih kawm tur a nei tha bawk nen. A tawng thei hma ve hrim hrim bawk a. A nu ti tura min tih te khan ka u nupui zawk kha va pan a, va bawh chuk chuk pah hian hei a nu awm reng hi, kha chu a nu ni lo min ti daih zel a. Kan nuihpui nasa ve alawm. Tunah chuan zanah kan in video call ve zeuh zeuh a. A duh zawng hi min rawn chah nasa thei a nia. Kan monu fel lutuk avangin ka nu leh pa te lam ka lo sawi lo mah mahin ka hria. An ni hi awm lo se chuan ka khawvel a tawp a ni mai. An mahni vanga chakna nei ve hram hram thei ka ni. Ram dangah kan han awm a, chhungte leh hmelhriat pawh awm lohna hmunah kan han dam lo va, hna thulh theih si loh a van hrehawm thin tak. Hnathawh laklawh lai te hian a rukin bathroom ah ka tlan a, phone ka keng lut ru a, ka nu biain ka in tawngtai tir tawp thin. Ka nun min tawngtai sak kha chuan ka ngaih a tha a, ka dam ang tih ka ring tlat thin. Chutiang bawk chuan ka pa pawh a ni tho. Zana hna ka thawh zawh meuh hi chuan Mizoram lamah chuan a lo tlai tawh thin a, ka nu leh pa te phei chu Dariat velah an mu mai thin bawk nen. Mahse, inbiak zan bik kan nei a. Kartin Nilai zan leh Sunday zan hi ka nu leh pa te nen kan inbiak zan a ni. A chhan pawh tawngtaina hun kan hman thin vang a ni. A kar lakah pawh inbiak chang kan ngah tho. Video call a ka u te biak chang ka nei fo va, chutiangah pawh chuan kan inbe tel ve tho. Mahse, kan inbiak zanah bik chuan ka hman hma min lo nghak a, an lo meng ve chang chang thin. Phone hi loudspeaker an dah a, an pahnihin min tawngtai sak a. Ram dangah lungleng takin awm thin mai la, ka nu leh pa te tawngtaina avang chauhin hreawm tam tak pawh paltlang thei ka ni tih ka inhria. Tichuan, ka u hi ka fak tawp bawk. Mipa te chuan puitlin har em hi. Mahse ka u hi puitling tawp a ni mai. Message hian kan inbe nasa a, min fuih nasa. Amah vang hian chhelna tam tak ka neih phah. Mipa te chu han ruih ve zeuh zeuh te an nei duh em em a. Mahse ka u hi chuan kan unau ho fate vang hian entawn tur a awm a tum ngar ngar a. Meizial heh ve em em thin pawh a nghei phah tawp. Fan neih tirh chuan inchhungah meizial zu kan phal lo vangin pawn a zu mai zel a. Mahse. Kei khatia ka haw tak hnu phei ka chuan ka nauin fapa lo nei sa ve bawk nen pawnah zu mah se naupangin an zawng zel a, a meizial zu lai te an bawh buai fo bawk si. Naupang na nana chuan a khu te an lo lawm thin si a, ka entawn tlak dawn loh tlat a tia a nghei hmak fak awm tak a ni. Amah mistiri lo ni sa bawk nen kan insakah pawh hian amah ber hi satu ni. Amahna khawih theih chin chu midang chhawr bel rem ti ngai lo hrim hrim. Insakna bungrua pawh rawn thleng se, E, kei chu mistiri ka nia tiin midang thiar tir a tum ngai lo. A helper te rawn kal hmain nileng a hman tur daih hi zingah lo thiar fel lawk vek a, hna banah leh zanah te a thiar leh a. Kan insak kha a taksa pawhin a tawrh phah viau bawk. Chhun zan zawmin a thawk miah miah mai bawk sia, a cher vek thei alawm. Mahse tunah chuan rilru hahdam takin hna thawk leh thei tawh a, amah pawh hian a sawi tawp zel a, in kan han sa tak tak mai kha chu zanah hian dam tha taka ka mut ka hre ngai lo. Ka khua hi sik er er reng a, na chhawk nai ban mai theih turin ka inchhawp reng a, hnathawh lai pawhin ka ak mai a, ka hmawm reng mai ni a ti tawp thin. Ka nu leh pa te an nu ngei pawh hian ORS te siam sakin an han duat deuh dawn thin a, midang ei bak ei a tum bawk si lo, duat hleih theih pawh ni lo an ti tawp. Ka u thawhrimna leh inrenna zarah hetianga khusa chho thei hi kan ni tih ka chiang em em a ni. Tunah chuan kan unau zinga naupang pahnihte pawh mahni intodelhin an mamaw'n thawk chhuak ve thei tawh a. Ka nu leh pa te pawh hahdam takin kan awm tir ve thei tawhin ka hria. Mahse, mi taima ngang hi an nia. In hnuai relah ka u arin an sak tir a, ar an vulh leh hram a. Lehlamah chuan mi taima hi chuan tih tur an neih loh chuan awm mai mai an thiam lo va, eng emaw tal chu tih tur an nei ngai tho tho va, kan khap duh bik lo a ni. Kan sawi leh mai mai duh chu Kan insak zawh hma kha chu ka nu khan chawhmel a zuar tho va, kan tang ve nasa asin. Ka pa kha ka u helper a ni nghal a, ka pa hi chu pa tha ve tawp, thiam thil engmah pawh a nei chuang lo a ni a. A upat fe tawh hnuah pawh mistiri la ni thei chuang lo va, min khawngaihtu ten hna hahdam deuh an neiin an sawm a, rit lak nasat ngai chi nih lem loh chuan a thawk ve thei mai zel bawk a. Chutiang chuan he kan chhungkua hi kan phak tawk theuhah lungrual takin kan tang tlang a ni. Kan pahlui te kha ka lo theihnghilh tep alawm. Kan inneih lai te khan a rui ang thin kha a tawngkam a mawi lo ve thei si a. Ka nauin pa tel loin nau an pawm te kha min hmuhsit phah thei khawp a. Kei lah pasal hmasa lo nei ve tawh ka ni bawk si nen kan unau kha mipa duh huam huam ang ten a sawi pawp pawp zel a. Ngaihthlak van hreawm thei tak. Ka pa lah heti ve mai hi ni bawk si. Ama pa pawh eng ni chuang si lo. Party thil a vak chhuak reng, eng tak tak paw chhuak si lo. Inchei deuha hnam runa kal deuh reng ni ve tho si kha. Ka pa'n hmusit ve leh chhawng a, a mak ka ti thin alawm. Inngaihzawn lai khan engtin nge maw mipa hian an mizian lo thup theih em em le ka ti tawp thin. Tun thleng chuan nupui la nei leh ta bik lo va, Mizorama ka haw lai chuan a rawn leng thin tho va, a intipuitling ve tawh lutuk hehehehe. Anmahni chu Salvation Army an nia, SAY-a te hruaitu ni ve tawh a, a nun pawh lo siam tha ve viau tawh a ni ang, mahse ka engah mah hian a thawk tawh hran lo. Mnf sawrkar lai khan zu la in a, hnam run lis ang chi deuh khan A nghet lovin sawrkar hna thawk ve a, a rawn chapo thei rap. A nghet a thawk ang te khan a rawn insawi thin a, Facebook velah min rawn be thin. Min rawn biak chuan ka be chhe ngai chuang lo. Insawi theih kha thiam zawng tih ka hre tawh a, a va lawmawm ve ka lo tihsak ringawt zel. Mahse, hei, mnf an tla ta daih sia, an tlak rual rualin a nghet a thawk a nih loh zia rawn lang chhuak leh nghal mai bawk si. Dawt sawi chu tlo lo ve ngawt mai. Youtube channel te kha a siam ve a, min rawn share ve ziah a, ka ngaihthlak sak ngai der si lo va. Intifing tawk hian mi chanchin a rawn sawi ve chiam zel a, a hlawhtling ta vak lo a ni ang a tih chhunzawm awm ka hre lo em mai. Tunah chuan taxi te nei ve in a man a khalh a, ka fanu pawh lo tlawh zauh zauh thin. Mahse. Matei hian a ngai lo bawk a, ka rawn kal dawn lo awm rawh tih te hian a u, ka u fapa nen an lo len bosan leh daih thin. A tet zual lai khan vawi khat chu riahpui turin a hruai haw ve ngawt a, zan laiah va dah let leh ringawt. Chuta tang chuan riak turin a hruai haw tawh ngai lo. Mahse, engemaw chang chuan an ina leng tur a hruai ve zeuh zeuh chang a nei tho. Kan phal lo bur chuang lo. A pa nia, an la nulang a, a chhiat thatah mawhphurhna tam tak a nei ve tho. Pa a nei tih hre ve se kan duh hrim hrim bawk. Ka fanu lah hi a u nen inkawm ngeih leh inkawm nasa tih takah silai te min rawn chah leh hem mai zel a, pui tak kan ni. A tet zual deuh lai te khan Nail Police Barbie tih vel a lawm ve ngai lo hrim hrim. Barbie te hi a nu, ka u nupuiin lo leisak ve mah se, a sam a lo tan kawlh sak vek zel a, hmuihmul lem te a lo ziah sak thin. Football te kha lawm zawng a ni tlat thin a, a pa daih ang tih ka hlau thei si. A u tel lo chuan tumah kawm duh ngai bawk si lo. Mahse, school te kal chho va, hmeichhia na nana chuan hmeichhe nunphung a zawm ve leh mai bawk a, kan hlauhthawn ang em em chu ni lo ve. Mahse, tunlai chu boxing zir a thupui leh tawh a, buaithlak thei tak a ni. A u hi tui si a, boxing glove te kan lei sak a, a ngen ve leh tlat tawh mai a. Tunah rih chuan la zir lo se ka duh a, a chhan chu intih pah nan ten a hmang daih ang tih ka hlau a ni. Han lian deuh se, tunlaiah misual an tam tawh si a, inven nan nakinah la zir mah se pawi ka ti lo. Tun dinhmunah chuan chhia leh than la thlir hrang thiam tak tak si lo va, a rilru ni lo lamah kal phang tih ka hlau ri a ni. Heti chin hi ka ziah theih ni mai rawh se. He channel hi ka inawm tlei ve na ber a ni a, a thar awm loh chuan khua ti har thin. Chhiar tur a neih zel theih nan ka chanchin ka rawn thawh ve a ni e. Awle, tun atan chuan khati zawng kha a lo ni leh ta a, ngaihnawm leh thain tih ngei ka beisei. Tin, thu min rawn thawn duh ten comment lamah number min rawn dil zel ula, kan inpe zel dawn nia a uiawm lo bawk aw. Eng pawh ni se, lo dam ula, lo in enkawl uluk ula, tunlaiah hritlang te a tam leh tawh chuvang chuanin fimkhur hle ang cheu. Like leh subscribe la hmet lo te khan min han hmehsak leh ta ula, ka lawm hle ang. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.